Tiang sangha khu khaw in lungrual an ni tih chu hriat hle mai han theh leh deuh vawi khat le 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 uuh hei aaa A lian ber hi kg sawm bawr vel chu tih mai thei a ni hei A thau pawn thau ang tawh ei la aw a thei ka van khawih chak e aw hei an chaw tur neutral an pe char char zel a a a thei Helai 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 vawn sak ru helai rawn phei pawh hi lian hle mai i khawih fu em a zuk khawih vel hei aw lai tan tan bun lawk teh kha kha khawih rawh khawih rawh khawih rawh khawih rawh aaa chem han theih dawn nih kha pah kha rawn khai chhuak daih rawh e. Aw khai chhuak chin te englo a chuan kan thu leh dawn a a nal maw enge helai chiah hian an rawn kal thin tih na misulai hian kan thlak a pakhat man rawn lang lo hrim hrim tawh helai chiah hian in ehh kal in kal mai dawn mi e khu chu pem a ni lo mi khu nga ti nge aw niang hnungah kan chuan lai khan in tala kan thlak sak a saw lai velah sawn pakhat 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 maiin an rawn ei lo reng reng helai ah chiah hian an rawn ei theih an rawn ei mawle. Ti zawn Peter.